Awle, Tengge run update kan thlir ho leh dawn anga hei fiante te hmuh tur awm a helaiah hianin hei khuar lianpui mai kual kung tawh mai a hei hi Tengge te ek inkhur tur Tengge pa laih chu ni ngei rinawm a ti hian an lo bang tawh a kei ka zu chhuk thla hma thei si lo a khuar kuk tawh mai ni Tengge chhungte emaw Tengge pawh hmuh tur an awm tawh lo a vawilam hna kan han enkual dawn a ni. An in hnung lam atangin ka leh luh a, hei ka hma zawnah hianin khuar kung kha a awm a, ek inkhur tur kha tichuan khu lam pawh in hma lam pang kha a nia, chhuk thla dawn teng khu lamah khuanin nichina ka dinna kha khi lampang khi a ni a, hei thleng te pawh a lo awm a, eng nge ni khawsak zet chu tengge pa te chu helai an choka leh bedroom inkar hmun pawlah khanin ek inkhur chun lai a ni hi. Chhim lam atangin hmar lam hawi chuan kan han thlir leh hei e tah hian a rak a hei kailawn chu ti hianin a lo siam ta a a pui hriau hriau hle mai ang kailawn chu umm pui bem bem tak a ni hei a rah pawh nuam tham dawn zawl chho dur mai lawm e khai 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 tengge kailawn chu a hlai tha hle mai a aw tih hi nia. Chuan chhung lam hi engtin nge tih ka hre lo, kawngka kalh hmak mai hei tengge pa chuan kalh bur mai. Umm a hla deuh tengah han thlir leh a hei ti hian eh a pawl vung mai hei Pu Sawma te in rawng kha mawi an ti deuh a nih hmel a, an hnawih pawl tha ngang mai khi tukverh pakhat khi hnawih lo a awm a, a daih lo nge dawn ni khi lai khi laklawh hle mai ban chen in hnawih thla vek. mai a a pui hle mai tikhianin khi ban zawng zawng pawh rawng an lo chulh thla vek a nih khi a tengge pa rawng khawp mai pawl phut mai lawm umm heti hi ni a hei tengge run chu e kawngkhar te tukverh te a nei ta a luah luh theih tawh a ni. Saw pu Sawma te inrawng nen sawnin a inang hle mai a ni. An pawl phut mai dawn ni hei. Pa ber lah chuanin kalh bur mai bawk si a, a chhung lamah eng hian tih pawh a hriat thei ta lo a. An choka kha chhuar awmna lai vel tur ten siam em tih te, choka te thuk te an tin nge an siam tih te pawh kan hmu thei ta lo a ni. Tengge run update. Hi vawiin chu kim chang tlat lo mai vawiin lam hna te pa berin a kalh hmuk mai si a tih ngaihna awm rih lo a ni. Umm hei Pu Ngudawna lo haw a ani pawhin an kai rawn chu pui a ti viau mai nih hmel a aw an kal chhin dawn a ni hei a rawn kal chhin a aw a pui khawp mai tawh kha a chho zawng khan an kal leh chhin teh chho zawng khanin umm eh a pui mep mep khawp. Mai aw, Tengge te in chu ka a kailawn pawh a zawl dur mai lam tawh Tengge pa in han rap hlup hlup mai se la tha dawn a nih kha. A tha alawm awm e hei. Aw, a in neitu te ber an awm si lo a hei Pu Modona a hnathawk a rawn bang a, i va rawn haw tlai ang reng ve rin aiin. Nia, khilai ka thiante ka hmu a, kan titi lawk at ni chu. E, chuvang chu ni maw? Chuan hei In sak zawh a ruai han ṭheh kha a chak ve hle mai a sawi ṭhin a, kha kha ruai ka ṭheh anga kha ti ṭhin a, pawisa kha nei der bawk si lo a, chu chu engtin nge eng nge kha kha a rilru khan a awm ve na chhan khami ruai ṭheh kha engtiang takin nge rilru a awm tih kha nizanah pawh khan live ah khanin kan sawi thiak thuak tawh a, ka ngaihdan kha ka sawi kha a ni ta mai a, chu chu engtin nge khami ruai ṭheh a sawi kha eng rilru pu han sawi nge a nih tih lai kha i sawi thei em? Khami khan chuanin hei in min sak sak a in thar te ka nei dawn a a lawmawm khawp mai a chuvang chuanin chaw ah hian ka sawm ang a ti ve a. Aw chu tak chu nia pawisa kha a nei dawn si lo a engatia kha kha a ti ve ri ngawt mai tih lai kha nia. Nizanah pawh live a an lo kal a chaw ei khawm tur i ti sia pawisa nei em ka ti a ai nei lo a ti leh sia. Aw a nih chu. Mila chu sawm hi a ngah leh bawk sia. Aw sawm a ngah a e khai a lo sawm leh teuh mai ni maw a va buai thlak thin em aw umm a ni pui hi eng emaw tih tak hianin tur tu hi nei ve thin a tawrh aw ni e a engpawh ni se. Ti hianin an zo thei a lo awm khawp mai a, a chaw ei te pawh chu nangni te nen pawh Tampui lo chuan ei ho dan te pawh kan ngaihtuah ang chu. Tampui han tih tur erawh kha chuan kan tlin dawn lo a, a man pawisa nei a thawh dawn te in lo chuanin a tih ngaihna awm dawn lo tih lai kha kan han sawi duh a hei. A mawi khawp mai a sawn kailawn mawlh mai saw, kailawn ropui saw i vawiin lampang hna a ni a langsar khawp mai a tukverh te kawngkhar te a nei ta a tenge run tih kha khilai hian han ziah kulh mai chu a tha viau tak ang a tih te pawh ka rilru an awm deuh a tenge run tih kha han in tar sela engtin nge kan tih ang kha lai kha thawn dawn nia chuanin tar dan te pawh ngaihtuah ila a tha awm e khilai kawngka lu chungah maw khianin tenge run tih kha ziakin emaw engtin emaw. Tar theih ni sela chuanin fans te duh dan pawh kha nia thlir tute pawh khan an sawi thin a maw chulai chu kan ngaihtuah dawn nia ka buai deuh a vawiin chu ka rawn kal hma thei lo a helai ah an ni pawh an lo haw vek mai sia chu chu a ni hei han update tur dang pawh awm teh chiam ta lo a ni an mahni ber an awm bawk si lo a tihian zan lamah te chuan rawn phei leh tur a kan ngai a eng pawh ni sela zan lam video te pawh awm leh thei mai thei a live te pawh. Chuan Pu Budon engtin nge ih hei kan mission hi tlem azawng han sawi kai leh deuh te pawh thain kan hria a ih rilru te Buluaia kha nichinah lo kal a vawiin lamah khitah eng nge ni hriat teh chek ni dawn ni ka hlawhfa ka in lama thawk te ho kha cement te lo han phurh pui chiam mai ni awm a a lo kal a pu dam em dam maw tih mi rawn tlawn deuh ti tia tiang khan a rawn awm a pawisa nei leh tawh lo maw ni aw ka ti a. Chutiang deuh chuan a awm a, chuanin rod te kha a rawn zawn tur tur mai a, intifel deuh mai khan a rawn a rawn che leh lawih a, ani pui hi eng emaw ti zawng tak hianin a danglam ve a, chu chu nia amah hianin beiseina kha a kan han nei a, kaihhruai thei a ni te kha kan ti a, marawh chu an tal tak tak chuanin a beidawn thlak leh ang reng lawi thin bawk si a chulai chu enge kan mission ah hianin i hmuh dan reng reng amah hi. Amah hi amah hi chuanin chang chang chuanin mak ka ti ve thin a khatiangin Pathian thu nen hian kan inah pawh lo kal thin a Pathian thu nen hian kan titi pui a ka titi tam piang hianin a bo tur tur thin a mahnia pawh kan inah lo kal a ah pu bulah hian sawi rawh aw ka hmangaih lutuk tiin min min sawi ve ringawt a aw i hmangaih chuanin pu hnenah hian sawi la ka hmangaih che a ti la ka ti a Ka zaka tia. A bo tual tual mai sia maw? Chuanin a bo tual tual leh sia hei ka hmu lo na rei tawh khawp mai helam pawh a kal ngai vak lo in ka hria. A nih chu nia chu a ni ang eng emaw tak chu a vei a ni vawilah pawh ka inah te khan tikhanin a lo han pui chiam mai a ni maw? Hlawhfa te pawh khan an lo sawi a mi rawn pui chiam ringawt mai a bul luai hi lo kal a an ti a cement te pawh a lo han pu tur tur a rod te pawh Tlai lamah khanin a lo zawn a tikhanin ka va hmu nghe nghe chungte phei chu ka be vak lo a amaherawh chu a inthlahrung khanin mi kha ah a tlawn hle mai a awm danah kha chuanin tlawn ti mai la a nih te pawh nia a inthlahrung tih kha ka hria mahse tha deuh khan ka bia e pu Bulo chu chak hle mai fel hle mai te pawh kan ti a khatiang khan chu chu kan zawt a kha Pu Mawtawna khan an sawi danah khanin Ni e, missionary hi kan mamawh tak zet a, amah kai hruai chhun zan zawma rawn kai hruaitu hi kan mamawh a. Chutiang tur chuan Pathian pawhin i thil pek hmangin Pu Buluai te kaihhruai a duh ni hian ka hria a, chu chu a ni tlat mai a. An tih harzia te pawh a hretu chu keini ai hrechiangtu a ni Pathian hian keini aiin engkim a hrechiang a. Chuti chung chuanin Pu Buluai te hi kaihhruai theiin an awm a ni. Chu chu kan kaihruai hman lo a ni keimahni hian berin a. Pathian ni ah pawh an rawn kal lo kal rawh u kan tia an rawn kal ve thin a. Khang zawng zawng te kha an inbul hnaiah te chaw ei tur an han neih loh chang pawh a han bar tir mai thei. Tin, khatiang anga zingkar atanga anmahni inbuatsaih tha lo te han buatsaih thei. An rilru lam an rilru lama harsatna awm te han chin fel sak thei. Tikhanin Vawi inrin ni lo ni a, a chang chuan Pathian ni pawh an hre lo. Khatiang kha anmahni kha khatiang anga kaihruaia an nun kaihruaitu tur, an rilru buaina te, chhungrila an sak tlatna te, an taksa lama chauhna te tichaktu tur kha an mamawh a ni. Chu chu missionary in kha kan mamawh. Chuti ni loh chuanin Kan missionary tur te khan awmna tur an nei lo. Tunah nizanah pawh khan pakhat chuan min rawn be leh a, missionary hna kha an duh. Mahse, awmna tur kan nei lo. Chuvang chuan awmna tur a awm lo vang khanin helaiah ih Khaw dang atanga rawn service tur chuan rawngbâwl hna kha a kal dawn lo reng reng a. Khaw dang atangin rawn vil ringawt ta sela a nih khan a nih phung kha a ni ta reng reng lo a. Helai in luah mai tur te khatiang ang ti chawp tur kha chuanin a hau tak bawk si a. Chuvang chuan chu bakah in luah mai tur pawh a awm ngawt lo a ni. Vang hle mai ni tawh. Tlabunga in luah tur avanga company ten an ngam huai bawk si a. Chutiang chu a ni a. Chuvang chuan missionary in kha kan mamawh a ni tih te pawhin mission group ah te pawh kan han sawi a, a hma atang tawh missionary in hi han sawi rik thuak thuak awm a ni a. Chutianga missionary khan quarter a nei a, hlawh a neih bawk si chuan anmahni enkawl chungchangah pawh kan hma kan sawn ngei ang a, kan mission pawhin khatianga bul thut a neih chuan tih te pawh kha a awm a ni. Hei teng nge in kan han sa zo a, chutiang chuanin missionary in te pawh chu kan han sawi ri leh ta a ni a, a hma a teng nge in kan sak hma a ri ret ret tawh, amaherawhchu kan sawi rik Channel lama kan sawi rik loh a ni, missionary in hi chu kan mamawh si a ni. In tel lo kha chuanin kan missionary te khan awm awmna tur an nei tlat lo. Chu chu buaithlak a ni. Hei Pu Modona hi tihianin voluntary in ih temporary khan kan min han thawhsak thin a ni a. Ani erawh hi chuanin mission hna kha missionary hna kha Bible te a chhiar thiam lo vangin ti mai ila. In eng emaw na ni lo sela, in look down na lam ni lo sela, thil nihna tak kha kan sawi angai. Pu Mutawna hi kan duh a tha kan ti. Missionary kan neih hunah pawh ni hi min chhemal tu tur a ni a, kan khai pa zel tur chu a la ni tho a. Hmarawh chu Bible te a chhiar thiam loh avangin amah hian inthlahrunna te a nei a. Chu chu chumi vang chuanin missionary pangngai deuh tak neih ve te pawh kha amah pawh hian a duh a. Chumi ni vang chuan missionary dang kha kan han ti a ni a, tin Bible han chhiar a khatianga han kai hruai thei kha chu lehlamah chuan ah a tul ve bawk si a ni. Chu chu Pu Modona pawn a hrethiam em em a, kan inhriatthiam em em na karah kan han sawi ri a ni. Umm e tikhanin eng pawh ni se chu in te pawh kan la nei lo a, missionary pawh chu kan la nei lawk dawn lo tihna a ni a, chuvang chuan nangmah ber hi i pawimawh ta a, kan innghahna i ni rih tlat mai a. Kha tih chhung zawnga an ni hi bo lutuk leh eng emaw lutuka an lo awm kha a fuh dawn lo a, theihtawp chu kan chhuah a ngai ang a. Eng emaw ruahmanna te kha han siam leh la, chutah chuan ei leh in refreshment te kha chu kan la rawn tum leh zel dawn a, khatiang khanin hma kan la zel ang chu tawh umm harsatna a awm thei ang em? Awm lo ve, harsatna awm lo ve. Aw, tengge in, tengge run kan sak mek an hawn nia te pawh hian khang ang hun serh te pawh kha nangmah kha min hman sak tur khan kan beisei leh che a. Chutiang chuan a hawnna te pawh kan han ti ve anga, a ribbon te nen te pawh kan han chep hawng ve dawn nge engtin nge chu ka hre lo a, engpawh ni se ih hei fans te inpekna zarah te Pathian khawngaihna a ni bawk a, chung angah chuanin hei nangni te pawhin in inpe a, mi inpe dang tam tak an awm a, Pitluangi te ho te pawhin an lo pui a hnawmhnawk paih kawngah te, hei rawng te pawh hi a Pitluangi hianin a hnawihpui niin kan hria a ih vawiinah khanin distemper te ka lo hnawihpui dawn a mi a tia an amah a leisak ta zel nge phei chu ka hre lo a a leisak a maw e a va ropui ve ta raw umm tichuanin hei a pawl in in rawng hi mawi an ti nih ka ring a in in ang chiah mai hian a pawl an rawn ti ve a ni tha khawp mai ni umm e kan ti rei lutuk dawn a kha kan ti ti ta chiam a duh tawk dawn ang aw pumut dawn a aw umm bye bye le. Aw khang kha tun tuma tenge run update kan han tih chhuah leh theih chu a ni ta a tichuanin kan sawi tak ang khanin khi lamah khianin ek in te han sa zo sela khimi zawh hunah khianin a hawtna te pawh chu a nei ve dawn ta ila helai kawmkar atang hianin ka let leh ngai a an kawmkar atang hianin ka zu chhuk thla a khimi a chhakah khianin ih. Ka lirthei te ka dah a, hei helaiah hianin ek in khur kha a lo awm a ni. Helai phei vel hi ka perek rahna kha a ni a, umm fimkhur pawh ngai viau a ni. An ek in khur hian a tawp khar leh dawn ang aw, hei khuar kuk mai a tenge pa laih a ni hei hi. An la lai zel tura pawh ngai ila a tha awm e. Tichuanin video te min lo like, comment, share min han tihsak zel tur khanin kan han ngen leh bawk che a, zan lamah live hmuhnawm tak thlir ho leh theuh kan tum dawn nia.